Pu Chairman leh kan zpm Leader Pu Duha leh a hruai kan mla zawm tak tak te leh midangte leh kan candidate zawm tak Pu Tlangval Ar Lalremsiama Tama leh Sub Sub Headquarter te kan tia zpm Southern Headquarter a kan hotute leh helai hmuna rawn kal zawng zawng te hei ka hma thusawi thiam bera kan ngaih Mizoram pawh kan neih in thu a sawi a, ka thusawi hi chu a ngaihnawm vak dawn lo a, a ho deuh zawng te pawh hian rawn sawi la thain ka hria. Eh hei kei hi zpm ah hian ka awm hi ka ring lo hrim hrim a, ah ka ngaihtuahna pawh ka seng ngai lo a, eh khatiang ang kha ka ni a, amaherawhchu hei zan inah thu ka sawi a, A mak pawh ka tia, khatiang kha ka ngaihtuah ngai miah loh thil a ni a, amaherawhchu hei thu te kan sawi ve dawn a, he lawm luh ai te pawh ka awh zo kher lo anga amaherawhchu kan sawi kan tawng lang ve hrim hrim dawn a ni, mi thar nih manah mi thar zak thei lo te pawhin duh leh bin lo ti mai ula, kan sawi ve hrim hrim anga tawi te thil ei chhung te pawh kha a ni, thil inchhung te pawh ni sela tha ang e. Zpm hi kan hria anga keimahni pawn a hria te vek kan ni a, mi ngaih ai hian tunah hian lam tang kan tih ang chi rawn ni rawn lut lem lo vote tum hi kan ngah a ni, mihring kan ngah a ni a nihna takah chuan hei hi chu ka chiang khawp mai. Kan politician ten Lunglei piah lamah hi chuan A, zpm chuan awmzia a nei tawh lo vang a. Ka ngaihtuahna a awm a, hei Mizo Zofate hi ka ti a, Kanaan ramah Israel fate lut tur khan heti hian an kual an kual mai a ni, an kual an kual a, chuanin hruaitu tha an han neih chuan Kanaan ramah chuan an lut ta a, chutiang ang deuh chuan zpm pawh hi Kanaan ram min hruai lut tur hian Pathian hian a hmang dawn niin ka hria a, ka chak ngai loh leh ka duh ngai loh ah kei pawh hruai luh ka lo ni ta, keimah hian thawktu a awm niin ka hria a, chumi avang chuan vawiinniah hian lawm takin hnathawk turin ka lo kal a. Ka awmna hlui party ah hian lungawi lohna emaw ah duhkhawp lohna chu mihring kan an awm ve tho ang tih chu ka ring a, amaherawh chu malsawmna tam tak min petu an ni a, eh an zarah tun thleng hi ka ni a, eh ka tan chuan sawichhiat hi rem ve lovin ka hria a, eh khang zawng zawngah te pawh khan eh ka lo awm tawhna party ah te pawh khan eh lawmthu ka sawi a. An kal zelna turah pawh duhsakna ka hlahna keimahni party aiah chuan pahnihna ah duhsakna ka pe a, keimahni party hi duhsakna ka hlahna chutiang tur chuan hnathawk turin ka inpe a, kan thawhrah kan seng hi a zpm em em a, chuvangin kan hotute kan rawn zuan luhna ah pawh hian ka ngen ve duh chu kan lut hi kan inchhir lohna turin Ka lo lut ngawt a, kan tih lohna turin keimahni theuh leh kan hotute pawh siam that ngai awm ang chia te, siam rem ngai awm tur ang chia te, siam rema inpekna thar leh inhlanna thar nei turin leh a Keimah chauh ni lo, helaia zpm ram a thatna tur duh a rawn lut zawng zawng te kan inchhir lohna turin leh lo lut tawh zawng zawng te leh lo lut tur te lo luh chakna tur hian keimahni te pawh kan inhawn chho zel hi a duh ka duhin ka ngen a, chutiang tur chuan ka thusawi hria leh ka thusawi min lo Hmuh saktu a min lo ngaihthlak thlak saktu te in awm a nih chuan chutiang ang tur chuan eh lo inbuatsaih turin ka ngen duh cheu a, hlauh ka nei ve a keipawh ka lut anga ka inchhir leng a tih hian mi bawh nasa em em a, eh ka phak tawkin ka chhui nasa a, amaherawh chu mi fing lem lo te kan ni a, eh kan chhui chhuah a chu ropui lo mahsela eh belh tlakah ka ngai a, ih rin tlakah ka ngai a, chutiang ang chuan ram siam turin eh ka rawn lut ve a ni a, kan vai aiawhin kan rawn kal a, kan rawn lut a ni tih kha kan sawi a ni e, ka lawm em em e.